Comedian search ah khan ka nuih ti za deuh chu rei deuh hlek tawh in ka hria. An monu kha a tlan zing lutuk a, tlan loh ni ten siam sak en tia. Kan chair kan secretary na puan ang deuh khan ni kan insawn zing hle mai a. Kan tih leh hun chu Chanmari biak inah ti tawh ila hei hmun thum laiah kan insawn ta reng mai a, a nuam dang lam ve riau a ni. I kan retreat hi in beisei ang leh in rin ang a ni lo maithei a, han inhrual vak emaw thil han tih tir chutiang chuan ti ila chutiang chuan tia tawngtai a beih vak te kan ka rawn Tihpui lem lo cheu a, camping ah pawh hian sawi ang khan kan ti ngai lem lo va. Tah hianin thawm a hruai tlem kan neih duh chu hei Kristian chhungkua te kan tia duhthusam hi kan insawi siak a ni ber a. Mahse Bible hi han en ila Kristian chhungkua Mizo ina Kan beisei ang tak khi chu Bible ah pawh an vang lutuk. Mi ropui deuh deuh a kan ngaih te pawh hi an chhungkua chu an buai ve thei khawp a. Ka thinlung ang pumi ka chhar ta a tih chu Davida kha nia. Ropui tak a ni. Mahse an chhungkua chu en ila. Mizo tawng hian an hming hi phuah sak dawn ila Davida hi chhung buai a pawh ti ila dik thei ang. Amah ber khan Uria nupui an ui re tlat mai a. A in kha khan daih khan a chhuahsan lo a, ama fapa in a fanu a pawngsual leh a, tin a fapa Absaloman a fapa vek Amnona A that bawk a, a chuti hrim hrim chuan an awm a. Mahse pawimawh chu chak lo tak chung pawh khan Pathian hma khan a in surrender zel duh kha. I chak lo reng ang u ka tihna ni lovin kan chak lo va ni tih hi in pawm ila han inhrin vak vak hun te pawh awm ang. Amaherawhchu Kei chu tih tak takah chuanin inngaihtuah chiang mai lo. Kan vei em em mi hla a kan ngaih te nen hian intluk thuakna kan nei vek ang. Awmzia chu inhmang thin te pawh hi a ruk tak chuan tling lo tak tak vek kan nia. Tling lo tak chungin kan inhmang kha a ni ve mai a. Tin OB ni chung te pawh hian OB tih awm loh tak te pawh hi a tih reng theih tho mai a. Chuvang chuan eng pawh ni se sual thlah zalenna ni lovin Bible chuan eng pawh ni se in thlen chin atang khan hma lo sawn rawh a tih a ropui ka ti thin a. Chhan chu thlen chin min pawm sak a ni Bible hian. Pavalai te hi tuna in hmang zawng zawng te pawh in hmang lo te pawh in pastor thlen chin atang khan hma lo sawn ro ti se chu beidawn thlak deuh dan hi awm a, mahse a ti lo. Tirhkoh Paula'n ka thlen chin atangin hma sawn ru min ti lo, mahni thlen chin theuh atanga hma sawn tur hian min ti a. Chuvangin kan chak lo tlang. Kan chak lo dinhmun atanga hmasawn hi a pawimawh lai chu a ni a. Keimahni leh keimahni inte pass mark kan insiam sak atanga kan inteh hian kan fail tlang thin a. Pathian chuan pass mark a siam hran lo. Kan thlen chin atanga hmasawn kha pass mark chu ni tawp mai. Thlen chin chu then chu hniam hle ang. Mahse khat atanga hmasawn kha Pathianin a pawm chuan a lo tawk mai ve bawk a. Induhthawh luatah rawn hrual hrep te kan pavalai te hi han tiah in nupui ten min ngam tlak ve bawk a, an rawn kal ngun tawh a hei Pathian khawihna zarah ni e an thahnem ngaihna vek a nia. Amaherawhchu sawi ang khan Thlen chin atang hian hma sawn tlang ang u. Tin, Pavalai chu Pavalai kan nia. Tlema pavalai inhmang te pawh hi kan lo chhang chhe deuh a nih pawn a a hremtu tur hi Pathian hian tuma ruat chuang lo a nia. Inpawm thiam hi a pawimawh em em mai a, a kan lo that duak duak rih lo a nih pawn tlemin a enge ni hak ti zau deuh ila Pavalai in hmang Pavalai huang chhungah hian an leng a ni tih hi rawn hre phawt mai sela, tikhan hma kan sawn zel ang a, hei Pavalai kan han zai thup thup mai te hi kei chu a nawm hmel thei ka tia Pavalai zai hei khuang khat hlan tunah pawh tang taka sakah hla hnuhnung a kan chairman in rem a tih chuanin rinna thla zar ila tih kha kan hau ang a, a ki tawk che in la ila. A chang chuan sang lutuk a nia kan hla lak hi. I a chang chuan hniam let tuk deuh bawk a. A tawk chiah khan nakinah i sak atan kan ho. A then a tenor thiam tenor ila a part pe thei thei in ti khanin mahni zawnah theuh theih tawp chhuah sak atan i kan hauh lawk duh a. Kan han zai thup thup mai te a ropui lutuk a. Mahnia missionary pakhatin hei thuma hruai ka nei hret anga I dar sireh chanve atang chuan ka sermon turah a ngai ila, retreat a ni bawk a, inkhawm pangngai a ni lo bawk a. Kan vengah missionary pension hi inrini zan khan thu an sawi tir a, kei kha ve enge ni i am veng pastor bial meet ah khanin KTP thu ka sawi tur kha chawhma chawhnu zan a nia, inrini zan a tel lo a, kan vengah ka inkhawm ve hlauh mai a, chuta missionary thusawi ka rilru a awm reng chu sap pa pakhat tleirawl sual tak mai inawh hlum a tum a ti. Edik a nia tuma'n hmangaih in a inhre lo a, tumah hian duh in a inhre lo a. Tichuan chhungte pawh nei lo a, mah hmangaihtu pawh nei lo a tikhan awm vel mai mai kha. Khatia intihhlum hial duhna rilru a neih lai khanin a piah lawk atang khan thalai inpawl khawm an rawn zai ta thut mai a, an hlasak chu Krista rawn pan la bo rei duh lovin Lalpa aw nem chuan a ko che ngai teh tih khan rawn sa thut mai ni. Tichuan hetah chang tawp lamah khan i A zahngaihna thuchah chu ngaithla la, sual nei lo chuan i sual zawng a phur ta tih khan rawn sa thleng ta a ni. Khang a sual zawng zawng min an hmu sit laia lo phur saktu an awm tih an han sa rual khan a thinlung a khawih ta em em a. A thununah chuan a hmangaihna aw nem chuan a ko che, Krista aw nem ngaithla teh. Rawn pan thuaina duh che tih an ngaihthlak chuan a mittui a tla zawih zawih a, tichuan a inhlan ta ringawt mai a ni chu hla vang chuan. Chumi a rawn sawi chhuah na ki ah chuan khang zai te khan kha pa kha a lo pian thar phah tin hre miah lo, zai mai mai a mawn inti. Mahse Pathianin a hman chuan ti mai mai emaw kan intih hi Pathianin a lo hmang thei tih kha a chiang lutuk tih kha a sawi a ni. Ka rilru a awm ta em em mai a. Chuvangin pavalai kan han zai tuar tuar te hi kei chu ka lung in ti leng a. Pavalai mi tah te hian speaker ah min hmang ve zeuh zeuh a. Pavalai theih tawp chhuah in zai hi kei chu a mawi ka ti a. Thiam ngai loh, sak ngai loh, hla thar rawn zir kher pawh hi a tul ka ti lo rara kei chu hla hlui apiangin rawn sak hian ka lungin ti leng daih zawk. Reverend Chanchinmawia khan a tia, Pavalai hi chu an fing a nia, hla an zir te hian an thiam sa loh hi chu an zir duh lo reng reng a tia. A a dik hmel khawp mai. Thiam sa hla hluiin rawn phawrh a, lungin ti leng thinlung hi in khawih thin a ni. Pavalaiah ka la in hmang chiah lo va, in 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 ka ti zel a, in hmang rual kan ni chho ve dawn tawh mai thei ni KTP ka over ve tawh a. Chuvang chuan Pavalai kan zai thut thut te hian mi lung a ti leng a ni, mi thinlung a khawih a ni. Kha mi KTP te in pawl khawm hla sa kha zai mai mai amaw an tia, mi thinlung a lo khawih daih mai. Pathianin a hman duh apiang hi a hmang mai tih hian ni tawp mai ni. Maw sermon vek a nih chu. Engvangin nge Samsona khan Mi sangkhat vuak hlum nan sabengtung kha beruh kher kher a hman kan tih chuan. A hnai em a ni, Samsona bulah a lo awm a, tal tum sawt a mi kha a la hman tawh lo. An inbei kha a nia, an phuar bet a, a tang a, hrui kha a chap ta a. Tichuan an rawn bei tawh mai si a, sawt a tal tum va lak hman kha a ni tawh lo, a bula awm awm kha a hmang mai a. Sabengtung te chu ramsa thianghlim lo a ni, Leviticus ah i awm vek. Saruang khawih awih lo ni bawk a chu thianghlim lo thuah hnih kha Samsona bulah lo awm a, a hmang a ni mai. Khawi lai nge dawm ang le? Tiro, a kual daih sia Sabengtung kapruh te chu helamah vuan dawn se helam kha a hapui a hap hmai a ni mai a, a ha hmai lamah vuan dawn se helam a hapui a ni mai a, dawmna tur pawh a awm lo. Mahse mi sangkhat vuak hlum nan a hmang tho. Sabengtung kapberuh pawh Pathianin a hmang duh nih chuan min hmang duh. Pathian kan hnaih phawt chuan keimah hian a chiangin ka hria a, Pathian hian mithiam sawt a mi amah hlat deuh hi a nghak hman lo. Mithiam lo pawh amah hnaih chu a hmang tawp mai tih hi ka rilru hian a lian ve khawp mai a. In sakna bungrua te pawh hi maw hman tlak hi a pawimawh rualin hman tlak ai chuan hman theih kan ta a tangkai zawk. Mi dawra char char tlawn tlai tha deuh deuh a hman tlak reng alawm. Mahse kan hmang pha lo kan ta ni lo tlat a. Ka bula awm ka ta kha ka hmang mai, tha lo pawh ni se ka ta chu ka hmang mai. Chuvangin Pathian hman theih ni aiin hman tura a bula awm a, maw Pathian hman tlak ni aiin maw hman tlak chu an tam alawm, mithiam an tam alawm, hman tlak vek alawm an nih. Mahse Pathian tan nih loh chuan a bula an awm loh chuan a bula awm tha vak lo pawh hi min hmang mai hi lo nia. Chuvangin i thuma hruai kan nei thui deuh a, amah hnai apiang Pathian chuan a hmang tawp tih hi a ni. Eng ang pawh hianin fel lo mai la, hei kan secretary hian a sawi a, a thianpa LB atang khuan kan chhut a, a la upa lo hle ang tih ka ring a, pavalai ka inhmang dek dek a, hei secretary a themin an dah a, A ka promotion hi nasa mah maiin ka hria tih thu nizanah khan a sawi zawk a, e ka rilru chuan ei thui deuh a lo kal a, tu pawh ni ila hman thei a kan awm a, a kianga kan awm chuan min hmang ngei ngei Pathian chuan chuvangin thiam a pawimawh mahse a aia pawimawh chu hnaih a pawimawh. Tih kha a ni. Le, Pathian thu tunah kan sawi tawh ngai, in hnenah lawmthu ka sawi ni chu khang zawng zawng kha lawmthu ka sawi nai min lo ngaihsak dawn nia. Min lo tawngtai pui zel ula laktu kan zin dawn a, hei ka hritlang khawp leh nghal a. Le, Pathian thu lo ngaithla ilangin Efesi khuamite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn Bungruk chang 10 atanga 13 a tawp berah chuan Lalpa ah leh a chakna thahruiah chuan thil tih theihna neiin lo awm rawh u. Diabola ngam thlemna te chu in do zawh nan Pathian ralthuam famkimin inthuam rawh u. Kan buantei tisa leh thisen an ni si lo. Lalna te leh thuneihna te leh he thim chunga khawvel roreltu te leh van hmunah te thlarau sual ho awm te an ni zawk e. Chuvangin ni tha lovah chuan in do zawhna tur leh in tih zawh vek hnu pawh in din theihna turin Pathian ralthuam famkim chu la rawh u. A thu kan chhiat Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Pathian hnenah tawngtai ang. Aw Lalpa, rei lo te kan retreat a, ni hnih leh ni khat leh zan hnih min awmpui avangin lawmthu kan hrilh a che. Lalpa tunah hian harh tharna boruakin awm a, min nuai su su lo mahsela, I thu kan hriat te a hun takah min kaihthawh sak ang che. Kan thinlungah chi angin min tih nun sak la. A leh 30 te, a leh 60 te, a leh 100 hial te rah thei turin kui tiak zawk ang che. Zaninah ngei pawh hian a tawp nana ka thu, i thu min sawi tir tur hi kan thinlung theuhah mal min sawm sak ang che. Lal Isua Krista hming kan dil a che. Amen. Le thuma hruai ka nei sei bawk a, sermon tak chu tih sei loh deuh kan tum ang. Kan thupui tur atana tawp nana ka rawn tih chu Pathian ral thuam famkim tih a ni tawp mai a, ti hian kan ti ang a. Pathian ral thuam famkima inthuam turin min ti a Bible hian. Engvangin nge Pathian ral thuam famkima inthuam a ngaih tih kan sawi phawt ang a. Tichuan a tawp nan Pathian ral thuam famkim chu eng hi nge kan en dawn a ni. Le! Pathian ral thuam famkima inthuam a tul chhan pakhatna chu Tah hian a rawn ziak a, ti hian, Diabola ngam thlemna in do zawh nan a ti. Thlemna leh ngam thlemna hi a inang lo. Thlemna chu a hriat vek tu tan pawh. Zu te hi in turin min rawn thlem se, thil tha lo tih kan hre nghal vek. Sex a tlu tur te hian thlemna tawk ila kan hre vek dawn. Thlemna a ni tawp a, Hindu a inlet tur ten min rawn thlem ngat phei che chu thlemna lang sar a ni. Mahse ngam thlemna chu chutiang a ni ve lo. Ngam thlemna chu Kan lama tang anga langa thil tha hmanga Pathian hnawlna hi a ni. Entir nan, lawi chaw kil turin Lal Isuan ti hian a sawi a, mi sawmte a nei a, a mi sawmte chu lawi chaw a peih khan chhiahhlawh a va tir a. Tichuan anni chuan lawi chaw an rawn kil hman lohna chhan tiang hian an rawn sawi a, Nupui ka lo nei ta, lo ka lei ta, sebawng tuak nga ka lei ta. A nih leh chung zingah chuan eng nge sual awm? Thil tha vek hmanga Pathian ruai ropui kil lo kha. Kha kha ngam thlemna chu a ni. Nupui nei kha sawisel dawn ila a tha reng bawk si. Lo ka lei tih kha into delh nan hian taima bawk a, taimak te chu tha bawk si. Sebawng tuanga ka lei tih te chu sual a ni bawk si lo. Sual ni miah lo tha ve tho hmanga Pathian thu hnawlna hi a awm thei. Chu chu ngam thlemna chu a ni. Umm, vawksa kan ei bawk a, a then chuan ah kan vawksa ei a rawn thawk a ni awm e. Tunah Pathian thu kan ei ang, Pathian ruai. Ngamthlemna hmanga Pathian hnawlna a lo awm theih zia chu Thil tha vek sawi si khan Lal Isuan a thil pawimawh vek tho alawm chung chuan hriatthiam awm a ti lo. Thin ur tak a ni. Heng te hian ka ruai an kil lo vang a ti. Pawn khawthim leh tah leh hat thialna sin a kawh hmuh. Tunah hian kan ram chu chhuan lamin kan khat a. Biakinn a tha tial tial a ruak telh telh. Enga ti nge? Hna tam lutuk, hna chu sual a ni si lo. Eng pawh sawi, eng pawh va ti ila taimakna a ni a. Work is worship, hnathawh hi Pathian biakna tih te a ni. A nalh im im. Mahse Pathian ber kan hnar phah thei tlat. Tha ve tho mang. Chu tak chu ngam thlemna chu a ni a. Chumi in do zawh theih nan chuan Pathian ral thuam famkim chu la ro a ti phawt. Pahnihna chuan Pathian ral thuam famkim kan inthuam chhan tur chu kan buan te hi tisa leh thisen an nih loh avangin eng nge awmzia kan tih chuan hmu theih loh tihna tisa leh thisen chu ni se Sam ziakah chuan, Min dotu hi ka hmelmah a ni si lo, ni se chu ka bei let mai tur a ti. Maw hmelmah ni lo do chu a lo harsa dawn hle mai ringtu nunah hianin a lang do chu kan tlin khawp a, zu do tih te kawng kan zawh lui lui mai, pawngsual duh lo kalkhawm tur kan kan kalkhawm lui lui mai. Khatiang khan kan duh loh a lang thei hmuh thei reng reng kha chu kan do lang kan do duh vek. Mahse kan buan tak tak zawka chu lang thei ni lovin lang thei lo. Duhna, chakna, lalna leh thuneihna, thim chunga thlarau sual, van hmun ami, vanah khan eng nge nih leh thleng a? Eng thlarau sual hnathawh nge thleng a? Lal inchuhna, Pathian chona, lal ve chakna, chapona. Chu chu kan buan chu ni zawk te tan kan thinlung lama kan duhna leh kan chakna kha kha zawka kha kan buan te hin ni a, a lang thei chauh hi maw kan buan kan tia kan buan thelh thin a chang chuan zu do te pawh tha do nasa tak kan ni. A lang thei ah chuan kan paih keh a, kel kang kan kal pawn tin kan leih bu ruih ruih a, damdawi kan man kan hal ral a maw tichuan kha kha a tha lo ka tihna ni lovin kan buan tak tak chu heta chakna zawk hi buan a nih vangin Pathian ralthuam famkim a kha a ngai. A lang thei zawng zawng hi vaw keh vek mai la, helaia duhna zawk, hmuh thei lo tisa leh thisen ni lo zawka kha chhungril lama mi kha kan buan si loh chuan helaia mi vuak keh vek a, zu um vuak keh vek a, zu paih darh vek mai la, vairengte kan pel anga kan rui leh zel dawn tho tihna a ni, heta mi zawk hi kan buan chu ni. Maw? Tin a dawt leh ah chuan ni tha lovah kan do zawh nan enge ni tha lo chu kan tih chuan Bible in a sawi. Ni hnuhnungah chuan hun khir tak a lo thleng dawn, ni tha lo a lo thleng dawn a ti Paul an. Paul a te hun kha ni tha lo chu ni lo ami lutan te sakawlh pawh sawm tir te ringtu te chu an vit hlum pawp pawp an khai hlum an kheng bet a, ni tha lo a ni lo ami? A ni lo a ti Paul an chutiang. Ni tha lo, hun khir tak tak zawka chu zalenna a lo awm a, inthlah dahna a lo awm a. Chutah chuan ringtu lem an lo chhuak a, Pathian hmangaih aia mahni lawmna mai hmangaihtute Kohhranah an rawn inlar ang a, Pathian ngaihsak anna an nei ang a, mahse Pathianah an innghat tak tak lo ang. Pathian thil tih theihna ring miah lovin, He Lalpan min tanpui dawn alawm, chan mai ang, Lalpan min tanpui dawn alawm, hei chu hnawl mai ang, Lalpan min tanpui dawn alawm, a dik lo hi chu paih ngam ang, an ti dawn lo, a thil tih theihna an innghat ngam tak tak lo vang. Mahse Pathian chu ngaihsak angin an lang tho vang. Tichuan, sum leh pai leh ah engtin nge tih kha tangka sum ngaina tute mahni lawmna mai hmangaih tute kha chu chu ni tha lo a lo thleng tur chu nia tunah hian chutiang chu a thleng mek kohhranah hian kan inhmang ruih ruih a mahse politics ah chuan chhe ber kan duh reng sum leh pai kan dawnna tur a nih chuan dawt kan sawi thei reng no kan party in tlin theihna tur a nih chuan Mi chhiat vek pawh kan hreh miah lo. Nilai zan thupui zanah hlim taka kan zir ho pawn hnam run leh bavan tih vel boruakah chuan dawt pawh kan pawisa leh miah lo. Enge awmzia kan tih chuan ni tha loah chutiang chu lo thleng dawn a ti. Tah chuan i din zawh nan Pathian ral chuan famkim la rawh a ti ta a ni maw? Tichuan a dawt leh ah chuan in tih zawh vek hnu pawh in din theih nan Maw? Chu awmzia chu hlen chhuak ta in ngaih hian fimkhur sawt a ngai. Hmanah ka la hriat reng chu thingtlangah kan awm thin a, khawmpui kan kal dawn hian zaipawl ah te kan han tih te khan kal lam rilru maw kan zai hma zai that loh hlau reng reng tawngtai te kha kan han tling tlak vek tawh chuan kan zalen a tikhan i Khawmpui zawh vek tawh a tawp zan inkhawm ban boruak kha kha tak mai kha fimkhur a ngai tih kan KTP leader in a sawi hi ka la hre reng thin a, hlen chiah hian fimkhur a lo ngai lutuk thil reng reng hi maw zawh fel chiah hian chu chu lawm tah hian in tih zawh vek hnu pawh in din theih nan tah tak khan fimkhur a ngai. Pastor te pawh hi pension hnuah fimkhur a ngai zawk a ni maithei a. Kan hrethiam mai ang. Chuvangin Pathian ralthuam famkim chu chumi avang chuan la rawh u a ti ta a ni. Le, kan zavaiin khawngaih takin ding ang le. Thil kan sawi rual leh ang. Umm. One two three ka tianga chawngkhum dan tlang huat lovin takam phawl takam pawl thum tiat zet ka ni ve ta kan ti ang. One two three. Takam pawl thum tiat zet ka ni ve ta. Aw le a lawmawm e. Thu ang hle. Chawngkhum dan tlang huat loh kan ti a ni kha. Leh mut a chhuak duh em em a ruai ṭheh zawh hlim hian kan mut a chhuah hian sa kan ei tihna a ni an ti. Chuvangin muthlu kha chuanin in nupuite hmuh lohin in duh tawkin ei tihna a nih hmel a ni. Leh tunah A tawp ber ni bawk, mahse note a ngah a. Pathian ralthuam famkim chu enge kan lak a ngaihna chhan kan sawi zo ta maw? Eng eng nge ni kha? Ngamthlemna kan dawh zawh nan kan buante tisa leh thisen a nih loh vangin mi tha loah kan din theih nan tih zawh vek hnu pawha kan tluk loh nan khang ho pali kha a ni ta a ni lak a ngaihna chhan. Tichuan, enge Pathian ralthuam famkim chu kan en leh ang. Pakhatna, hei tah hian a rawn sawi vek a, pakhatna chu in kawng chu thutak a hrengin a ti, kawng hren, thutak, kawng hren, indo kha mitthla tur a nia. Sipai reng reng hian kawng hren an hreng lian thei lutuk. Kawng hren chuan silhfen a chilh khawm. Kawnghren chuan khan daih pawh a chilh nghet tlat. Kawnghren-ah zel tui te pawn pai, pistol te pawh tuna hmanah chuan awm lo a, mahse tunah chuan awm tawh pistol te pawh kawnghren-ah zel khan a in thil khawm a. Engkim min thuamtu thil khawm vek a chilh nghettu, a lai taka min hrengkhawmtu hi thu tak a ni tur a ni. A tih na ni. Enge kan silhfen chu kan tih chuan kan incheina zawng zawng hi ni mai. Kan titi te, kan dawr te, kan office te, kan hna te, kan engkim mai hian kan inthuam a, kan tawngkam zawng zawng te. Hei hi thu tak a ni tur a ni. Thu takin a hreng khawm vek tur a ni. Kekawr chauh hi Kawnghren hian a hreng lo, indona sipai ina kawnghren an han hmang tak tak hi chu maw? Kekawr cho hi a hreng lo a, kawr a chilh bet bawk a, khan daih a khan daih kha i a chilh nghet bawk a, maw chu sawi ang khan pistol te engkim mai kha kawnghren in a hreng, chu chu sawi ta a, i nun reng reng i inthuamna leh i lang thil zawng zawng I eizawnna leh i chet velna zawng zawng hi thu takin i hreng tlat tur a ni ti chu. Tichuan indo i hman tihna a ni dawn a nih chu. Le tichuan a dawt leh ah chuan indo dawn a pawimawh leh deuh ralthuam chu pheikhawk hi ni leh ta a ni. Pheikhawk a ngheh loh chuan a din theih miah loh. Indohna chuan kawngah an kal ngai lo, kawng loah a ni an kal. Kan thianpa Jammu and Kashmir ah te pawh kal ve zak zak hian a sawi a, vur ah te kawng a awm ngai lo reng reng, ramhnuai ah kawr ah te an kal a, chung a kal tak tak tur chuan pheikhawk tel lo in a theih miah lo a, pheikhawk ah pawh inchei nana heng kan hman Adidas, Nike tih vel ang a nalh hi engmah a ni lo. Sipai but khup thleng deuh thaw pheikhawk kha a awm hrang, indona bun chi. Tlan thut te ngai, tui dai te ngai, hling rah te ngai, kawng lo hlir ah indona tak tak a bun tur pheikhawk a awm a. Chu pheikhawk chu enge kan tih chuan Pathian ralthuam famkima pheikhawk a sawi chu remna maw remna chanchin tha inbuatsaihna chu in ke ah bun in a ti a, awmzia chu chanchin tha hril tura inpeih at hian indo pheikhawk kan bun tihna, chanchin tha hril tur hian kan inpeih at lo. Thenawm te nen ramri buai a thiam thusawi tur kan khawm teuh a, engemaw pal awm hlek se chuti chuan ka chhang ang, kha rilru khan chanchin hrilh a peih at lo. Engpawh ka chungah lo thleng sela, chanchin tha Lal Isua engtin nge tih? Chu chanchin tha hril tura, chanchin tha atang zela thil ti tura kan inpeih chuan pheikhawk dik kan bun tihna. Maw kei pawh ka inpeih lo lek lek thin alawm kha kan secretary te rawn sawi khan ka lo fiam satliah lo amaw in inah kher rawn kal kan duh a tih khan Lengpuia damlo airport ah hei zeng a ke lam a zeng thut mai a la naupang deuh kum 20 tling awr a nia kan nau chu chu doctor ten an refer a va thlah ngai ka kal dawn chiah an rawn kal a. Engmah hi kan ti ve hman lo a nih hi ka lo ti deuh bawrh bawrh hman tawh a ni. Ama sawi ang deuh khan mahse ka thin a rim lo. I thlarau thianghlim tanpuina in ti hian i eng pawh lo thleng sia chanchin tha hril zawk hi a lo pawimawh vek a ni tih hi chu ka pawm reng tho a, kan lo i ti deuh bawrh bawrh hman a ni. Ama rawn sawi ang deuh khan chu engkimah hian thiamthu sawi tur hian kan inpeih at a buaithlak a ni. Chanchin tha hril tura i inpeih at chuan remna chanchin tha pheikhawk, Pathian chanchin tha puang tura i inpeih at hian indo pheikhawk i bun a, indo i hman tihna a ni. Ralthuam famkimin kan inthuam mek maw pheikhawk kan bun tawh tihna a ni. Chuan indo nana pawimawh leh deuh chu awmphaw hi ni ta a ni. Hmanlai kha mitthla tur ania, thal ten an inkap a, fei ten an inkhawh a, khandaih ten an insat a, chuvangin pawimawh deuh chu awmphaw hi a ni. Awmphaw tel loin a din rei theih loh. Thal an rawn kah khan kan tlu nghal a ni mai. An thiam asin thal kap mite chu tlang phen a mite inkap fuh thei, tlang khum tawk chiah in an kap thiam a. Kulh phen a mi pawh a van vawr zawngin an kap a, kulh lehlam chhunga tla chiah tur ten an kap thiam. Chuvangin awmphaw hi a ngai ngei ngei a, chu awmphaw chu nge kan tih chuan felna awmphaw, mahse i felna kha chu awmphaw tling lo a, eng eng felna nge kan tih chuan Pathian felna, Krista felna, Krista thatna, chu chu awmphaw ah i hman tlat a ngai. Tichuan thal fei khan daih i dang thei ang. A dawt leh ah chuan indona chuan enge pawimawh leh kan tih chuan engtin nge tih kha chu lo pawh phaw dang rinna awm phaw la ula misual thal alh thei te chu chu chuan in timit thei ang a tia phaw helaia Felna awm phaw ni lo, phaw dang a lo la ngai a. Enge phaw dang kan tih chuan misual thal alh thei ti met tur. I maw hmanlai indona chuan thal satliah ringawt hi chu awm phaw khan a lo dang chat thei ni. Mahse thal alh thei kher chu lo dang mahse a alh khan min kang zui thei, min kang hlum thei tlat mai a. Chumi alh tak tih mih chu a ngai tlat a, chu chu rinna a ni ta a ni, rinna awm phaw i maw? Misual thal rawn kah ringawt hi chu Krista felna kha ka felna a ni tawh tih hian a dang mai. Mahse Krista felna ka felna a ni tawh, Krista thianghlimna ka thianghlimna a ni tawh, Krista thatna ka thatna a ni tawh tih kan pawm hnu pawh min rawn la kang thei thil awm chu maw? Kan rawngbawlpuite min sawi chhiatna hi a kan an na lutuk. Hei kan chhiar mah nge aw, thal alh thei chu sawi chhiatna hi nia maw? Jakob-a bungthum Changrukah chuan tin lei hi mei a ni. Kan taksa pengte zinga khawlohna hlawm chu lei hi a ni. Chu chuan taksa pumin a ti bawlhhlawh a, pianpui tawlai lir chu a ti kang a, amah chu hrem hmun tih kan a ni ti. Ih maw, kan rawngbawlpui ten min han sawi chhe ngat mai chu a kan hi an na em em a, misual vek zuin mi ten emaw a nih loh pawn sawta mi ten emaw Christ Pathian awm ring lo te nena kan inbeih te chuan i sual zia i fel loh zia te min rawn tih pawn e ni e Krista felna chu ka felna alawm kan lo tia kha a dang mai. Mahse chutiang ni lo, kan rawngbawlpui ngei tena min han sawi chhiat chiah mai chuan eh kan down rawih rawih khi pawh chulai ah chuan. ka puitlin lohna lai tak tawi te kan sawi ang a. WhatsApp group ah hian ka awm min rawn add ve a, kan lut a, Pathian thu hlir khan lo post a, tichuan ka va chhang ka va ti ve lem lo a, ka chhiar zel a, nakinah chuan ka sermon hi an rawn dah ta lo mawle chumi group ah chuan lo ngaithla ve chhin teh u hei in ngaihnawm tih zawng a ni emaw tih khan an rawn dah a ni. Tichuan mi pakhat rawn comment kha he pa thusawi hi kan ning a nia, ka ngaithla peih lo tih hi rawn a rawn comment ta tlat mai a ni. Amah kha rawngbawltu a nia, tichuan enga tinge i nina i ngaihthlak peih lo a tih. A chapo hmel si, a vin ropui si tih vel khan a rawn a rawn ti. A kan na ta em em a, a mak a hawh teh lul chapo hmel tih kha ka rilru hi na chapo hmel ai chuan at hmel pawh ka duh zawk ka ti a maw ka rilru in a Lalpa i rawng hi tling lo chuin ka bawl ve tiang chuan enge ka tihsual a ka tihsual ah chuan min sawi sel rawh se ka tihsual pawh ni lo a chapo hmel tih chapo hmel ka hmel te chu ka duh thlan a ni hleinem nangmah min pek a nia. Chapo hmel ka duh lo, chapo hmel ai chuan at hmel pawh ka duh zawk te khat tia ka khawlai lin a nuam lo ti tih ta chu a awmzia chu maw a ho viau na rawngbawltu vekin a kan nihna emaw nihna lo pawh ni se min han sawisel chu a kan hi na em chu lei chu mei a nia hremhmun tih kan ang mai hian min kang a chu thal alh thei mei tih mihna chu rinna chauh hi ni rinna tak tak a mi an din chuan martar pawh ngam thin a chung mai mai sawi chhiat mai mai i biangah pawn beng a mi i chil an chhak khum che a mi khamah nam thlak an tum tawh che a mi an kheng bet tawh che a mi han tih chuan Rinna tak tak atang khan a lo mit thei chauh. Chuvangin Pathian ral thuam famkim chu chu phaw dang rinna kha lak tur a ni. Le a dawt leh ah chuan lukhum indo nana pawimawh leh deuh chu lukhum a nia. Sorkar hian helmet hi Two wheeler khalh tan a rawn duh uluk tawh khawp a, helmet ah khan eng inziak chauh ngen phal kha a khawng chi satel helmet te an phal tawh lo tiro enga tinge kan tih chuan accident tawh palin ban te chu zuk tauh tliak mai la hnuk a hlat lutuk ke pawh tauh tliak ila hnuk a hlat lu chu maw Nunna tak tak thluak awmna a nia, mit awmna a nia, hnar awmna a nia, ka awmna a nia, beng awmna a pawimawh hle kha lu a awm khawm a, chuvangin chumi khum tur chu a safe a ngai em em a. Helmet pawh khan rawn dah an rawn duh uluk ta a ni. Indona pawh khan chu lukhum ngat mai chu a ni. Tunah chuan eng nge ni bullet proof lukhum te an khum tawh a nia. Indona chuan a ngai tlat a ni le chu lukhum chu eng ang lukhum nge Pathian ralthuam famkimah chuan eng ang lukhum nge kan tih chuan chhandamna chu inlu ah khumin Chhandamna lukhum kha kan ralthuam tur chu nia eng awmzia kan tih chuan chhandamna i a khumin kan khum tawp ang. Thi mai la chhandamin ka awm dawn a ni tih hriat chianna kan nei ang. Chu kan hriat chianna chhandamna tak tak chhandamin ka awm dawn a ni tih kan hriat chian tawh chuan engmah hi la awm tawh lo a nia. Chu chhandama kan awm dawn a ni tih hriat chianna chu a khumin kan khum ang a, ral chu kan do dawn a ni. Chuvangin lukhum Pathian ral thuam famkim chu chhandamna hi a ni. Lei a tawp berah chuan thlarau ngun hnam hei a pawimawh em em na chu maw? Tuna ka sawi tak zawng zawng awm phaw te, phaw dang te, Pheikhawk te, helmet, lukhum te, khang zawng zawng kha chu defensive weapons maw invenna ral thuam vek a ni. Indona chuan inven ringawt in a chak theih loh. Profite LPS profite ah te an zuk tel vel a, an hnek fuh lo nan che i kap kar ah i lu ka kun la tian ti char char vawi khat mah an rawn hnek fuh lo che nih pawn i hnek ve loh chuan i chak dawn chuang lo. I tih char char a, i ven char char chuan referee in a ti tawp anga a count mai ang khan i chak lo a ni mai. Inven ringawt hi chakna a ni lo. Do let a ngai. Chu do letna hmanrua chu thlarau ngun hnam. Chu chiah chu kan beih let ve na tur chu a ni a. Tichuan, a ni leh thlarau ngun hnam a tih tak mai chu enge kan tih chuan a hnuaiah khan chhiar thlah ula, chanchin tha a ti. Chanchin tha va hril hi maw? Chanchin tha va puan chhuah hi heti keimah anga North Vanlaiphai a han puan ka a puan chauh kha puang a ni lo. Kalna piangah chanchin tha hi a thlen theih, chanchin tha hi a hril theih nun hmang pawhin chu chanchin tha tak mai chu thlarau ngun hnam hmelma te kan hneh let ve na tur a ni. Lo inven ringawt Khami ringawt mai kha chu chakna a tling lo a, chuvangin kan kalna apiangah kan office na a ni emaw, kan inchhungah a ni emaw, kan politics khelhna a ni emaw, kan eizawnna a ni emaw, kan vawk vulhna pawh ni se, kan zinna pawh ni se, chanchin tha keimah atanga ka tih lan hi thlarau ngun hnama ral ka va beih letna chiah chu ni ta a ni. Hei. I a rawn sawi ta a ni tah hian tawngtai leh dilna tin rengin eng hunah pawh thlarau tawngtaiin chu mi kawngah chuan mi thianghlim zawng zawng tan thanem ngai tak leh dil tlatin ngaihven ru chanchin tha thuruk huai taka puang tura ka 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 an kha kha lawm thlarau ngun hnam a tih chu maw hei thlarau chhandamna lukhum leh Chhandamna lukhup a sawi zawh khan Thlarau ngun hnam chanchin tha Pathian thu chu la ula, huai taka chanchin tha puan chu chu ngei chu beih letna chu an ta ni. Tichuan Pathian ralthuam famkimin kan inthuam kan hneh dawn ropuia ngamtu Pathian tanpui nen kan nih phah dawn a ni. A thu thianghlim Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.